Chitrahar Episode 3 Aziak tu le chir tu richa tapa Chamazet an din chho nu chuan lungpui zol an thleng chho der to a sanga po an manual to lal thangi le lal rovi chuan nuam an tin an richel chu la an nui ri chu lui kuanga chuan athang khok roi mai lungpui zola chuan in ngatin lal thangi le lal rovi chuan mau thein chhun me atan sanga an man sa chu chumin an phe buai le maya buai viau e tilo chuan an hlim viau thunga chitrahar chungchang le an ni pazui te chu indemin an nui ar ranga nuam an ti tak zetani heti lai hian mi papani te ro chuan lian chuan deng chho zel thunga chutia hlim taka an om lai chuan tlangwal rol thar pani hi lungpui zola chuan an ron lang lol maya lal thangi ten an mu chuan an ko rol thar te an ni tian hrenga la oi rampui te an reng mai rampui enge in ti don zan lui kal in tumami tin nal thang chuan a han awa uthang thulom om lo lam ka hril se ngai kat mai ipa kha vuin chawma chan ve vel atang khan an la zual dewa hril tur cheng kan ron kalani atita a lal thangin chu thu a hriat rual chuan oi ka du lo ka thian en tin nge ni ang ki zong ka vana duai e mai ti in a thian nu ko chung chun a tap chuk ngal hoka lal rovi po chuan a thian nu chilo ko ve in rampui zeb lovin han soi tlang te u kan thiani pa chu a bora lem ni tra o tru hian alo ti ve a rampui chuan kan ron kal chu lai ka chuan boral lo ve abiak ro abiak thei lo ni alo ti le a lal rovi chuan ani chuan rampui kan saklama khian i umuana ten len an denga an ko le lok ta che u in tlom ngai ta sa a han ti le a rampui ta thian dun po chu lal mun te ko tur chuan lui nar lampanin an liam zui le ta a ka thian ipa chu deng em atilawang eng po thleng se i mal lo ani ti hi i reng don nia ti in rovi chuan a thian no chu han tong thlamuana lal thangi chuan ka thian ka pa le zelim ni kal san chuan en tin nge kan om ta kang le tin atap zui le hlap hlapa chu ti lai chuan lal muana te po an ron let to in lalrem ruatan lal thangi lung chet taka tap a han mu chuan alai nat kher maya tlom le za po don zo lovin lal thangi chu aku a thlopa thangi lungai su o itan kom rengang ka mangai chia ka mangai reng bokang che lal thangi hria tok lek chuan ati sap sapa lalrem ruata tu sei chuan lal thangi chu ati lung che zuala chuta rol chu mu chuan kapa mikal san lul su o oi ani theilo kala phal lo ti in lui dung khok roya an lim nui ri chu trap ri chuan alu lan zui le ta ani chote an fak nu chuan lo thon awanga man mo tak chung chuan an ho zui ta a lal thangi chuan apa chu thito ang ria ka ada zual ko te chuan an hril tlang du lo angai ani midang te po chuan chu thiang tho chuan an ngai vek ani ho konga chuan a thian te chuan lal thangi chu chomin an hne mol renga lal thangi ero atap kong tluan ani bera anu dam laia an chung ko hlim lai ni te anu boral nuwa apa hova an ko sak dan zong te chu amit kha alang oi renga ain sum hlei thei meu lo ani ko bo kong chho an kal lai te chuan kho chung lama leng khom khuang ri tlang chu an hrefu le thin bok nen an ngai athalo zual tak zetani thlan mol an chung chuak chi ati chuan lal thangi nau chi rol thar chu thlan lunga thu in a u te liam na lam chu alo thlir wa maya lal thangin a mu chuan boya heta engei ti kapa chu engei an lo ampui kat tur inia sin ati ngal chula lal thangi nau chuan u kalo muak che u lom apa kha tong trai dam the pakat aron kala atong traya adam dei nia mole ka hril chak to lu tuk sia kalo muak che wa ati tamaya lal thangi lom si anaw tu soi oi chi si lo chuan oi tak mi boya tin anaw chu a han ko a anaw chuan dot ka hril ngai chem ni kapa chungchanga le ngal alo ti sam le eta lal thangi bianga lunga na wanga mi tui luang chu lom na mi tui na thlak le ta lal pa pathian kalome ati zui sapa a thian te po chuan an lom pui thu an lo soi ve clear loma ti chuan hlim takin ko chung chu an lut le ta ani
dal thangiten an in an han lu chuan apa chu chuata alo ve ton seka afanu amu chuan aku ngal thopa boite lalpan min ti dam ta asin atia lal thangi po chu in sum thei lovin pa kawalom tak em tina trap ngal thlop thlopa khoya nge tong trai dam thei mi khwal pa chu oma lalrem ruatan a han ti chuan akal le dai to kan khuwa hi aron chhun pel mai chawani ka thir trep thu khat tu emuin alo hrilaniang aron lut hlola min tong traya a tong trai lai khan ni ko hrilova kamu ka har hlola ka taksa pum mai kha aron mur chuaya amak lutuk kadam ngal vekani chu min tong trai zo nu khan kan hriat lovin alo chuak rule daya tu man kan mu zo talawani ma se ni chin deuh khan veng mora pilu ti kha aron kala mikhwal putar pakhatin khuwa achu san lai a hmu thu aron soita ani aming tali in lo zot lo nia mole lal thangin han ti chuan ngoiro aming pilu ti soi kha enge ni kha kan the ngil lau chu a tia lal thangi pa asi hlar lai chuan aming mo chong khupa lal thangi te pang ber chuan aron ti lawa o ani take chong khupa ni take lal thangi pa chuan alo ti ta chula tutia hun rei tak mai lal thangi pa bok sop to in pathian ti dam na ro phui tak mai achang chu an lomin an chung kwa chuan an vok pasut ngak chu ko thana pe in pathian ne na lom te sui choi moi na nei chu an tum tang e nge a lal thangi pa tong trai dam tu milim chong khu ba chu hril nge tha an hriat awangin an khuwa sai la ma lam kal an tira ma se milim chong khu ba chu khuwa lo om lova tu ma achin hria an om lo ani ti chuan lal thangi te chung chuan pathian hena lom te sei choi moi na chu an nei ta a an limin ko ran ne khotlang bo ruak an duam hle ani thole ni zan ani a lal thangi chuan tapa awok cha chum vilin a thukun deuh chala apa chu aram kal a chau deuh thu chuan lamin khungpui lama a in suan lut to a anaw te leng ero an la ho lo thung aril ruwa lalrem ruwa ta aron langwang wanga atuk mai chu lalrem ruwa tan sipai zoma akal san le hun ani to ti te chu angai tu a aku haralokin a hu phur hle mai an lui kalnia lungpui zola lalrem ruwa ta tu soi te chu a han ngai tu le ta lalrem ruwa ta tu soi kha rin tur ani le ni lo chu a hre thiam lo ma se lalrem ruwa ta tu soi te chu a thin lung chuan a pom tat boxi chu ti ta lalrem ruwa ta a mangai tamai chu amak ati rualin a hlimpha view boxi a om dan a han ngai tu chian chuan a zakin a in thiam lo ru hle ang loya mani in sit na chuan a khat zui le ta adin mun khir tak te chuan a hlim na te chu aron hlia khu zo le ta chuta anuk no chu ron chuakin a bianga mi tui luang chu a pon tlang chuan han ru zau zawa nu kawan ngai tak che em min kalsan malu tukani tin trap ringam si lo chuan a in ni hlap hlapa mami khatianga tra kha bansam toro ka ti se kha min ti hrom zual thina nia khumpui lama tang chuan apa chun aron tia lal thang chuan kapa in re thiam ro ka trap bang thei ngang lo ani a han tham le triaka apa chuan khatia kan chung ko din mun in dil be tir reng chuan malami pan theinang hei inaw te po an tlangwal ve tran to a pasal chia tha te po melve I hun to ania thil hi a eng zonga thil ram turani a han ti le a lal thangin a chan le ma chuan in omem ti le kong khar ki kri an reta a ome lo leng ro u ti in lal thangi chuan alo chhon vata in sunga chuan lalrem ruwa chu aron lu ta zan zana oi lalrem ruwa ta la ni reng chuan lo thuro ti in lal thangi chuan thut pha pek a rul ngal zata thut pa in lalrem ruwa ta chuan in vare te diak ve that chu in thatlang chumo a han ti a lal thangi chuan tha e kapa chu aram kala chaw dewa khumlama in suan pheita ni kha midang leng an leron holo thunga a han ti a lalrem ruatan thut mun arem nu chuan khumpui lama apa mu po chu ron tho le in an ti ho ta a lal thangi pa in pathian ti damna achang churu pui an ti thu te le milim chong khupa chan chin an hriat ang te chu soin anin kom tui hle maya nakin dewa chuan lal thangi naw te leng po chu ron ho in an chitrahar en chan chin te soin an ron phul hluta ano pangjok chuan ke chu
chitahar ai chuan alif leila munom ka ti dai zok chitahar chu bengong zai an ang e mai bengbula ring deuh devin an in zai khum vak vaka a han tia lalrem ruata chuan han nui hak hak pa hian isoi om ang hle mai a ma se heti an zai ri kan ria thi an ma ni zai tak tak ani lova mi zai an phun rem mai alom tin alo hril fi a lal thangi naw teleng an ho nu luk chun lalrem ruata chuan koi nge kan tin ve to ange ti le tho chu a han ruala lal thangi pa chuan chuti mai turem ni la thu ri la mole nak tu lama iliam thale dai don ani phei chuan iwai om du don ve o alo tia lal thangi chuan lalrem ruata chu kong ka thleng a thla lalrem ruata chuan lal thangi bengbula soi tur tam tak kan ni ania nal rovite ina lo chho lokla a han ti sar sara lal thangi po chuan alu alo buve ngata lalrem ruata chu anu chuan a chung chu an mungal diaka lal thangi ero chuan mun nok hola thut pha vel a rem fel lai chuan lal revi o hian ka thian lo leng lok te tin aron out lang langa apa bula lal rovite ina akal lok tur thu a hril nu chuan a chuak zui ve ta a lal rovite ina han lu chuan lal rovi chuan local ro ka thian komchar le ka son lalrem ruata pon a ngak che a alo ti a lal thangi chuan buk ngat pa hian lal rovite komchar ram chu apan tlang nga la lalrem ruata chuan le ka tlak dan an kham chu vuanin alo ding wanga lal thangi a mu chuan pan mai ngalin a ko ngal chata thangi ka ngai chen ka thalel thin tuk che sin ka mangai che a han ti ngal tonga lal thangi chuan ngoi rengin lalrem ruata ko na chu talpi tumbik lovin ado ve maya dik tak chuan lalrem ruata chu adu in a mangai ve em thawani ma se adin mun a han ngai to a lalrem ruata a mangai thu chu a soi chuk ngam si lawani thangi enge motal soi vela ingoi reng hian ril ru put dan tur hria thiam harania soite min mangai ve em a han tile a lal thangi chuan ka soi thiam ve hleine mangai na po hi enge ani chi po ka hria thiam ve lo ma se i bulaka om changa piang hian ka zak thina kein sit bok thin chuan ka ngai em thin bok che chu mangai na nge du na satlia ti ero ka hrelawani atita a lalrem ruata chu han ngoi wanga tha engin tlang le mol rom thuk tak tak a chun pot ri te chu a han thlir wanga chuta ani thangi min nei du angem a han ti ta phonga lal thangi chuan alu buk ngat pa hian ma se min mu le min riat ang hian kadin mun hi akhir ema pasal nei theidin muna po dingin kin hrelawani ma se kanun hi khuanun heldang lamin pasal nei theidin muna ding don ta ila nang lo chutu ma ka nei lowang nang ka nei thei don lo ai chi chuan pasal nei lovin ka thi ni bantlang ka thlang zokang ati a lalrem ruata chuan tha engin a chun lal thangi mel chu chik setin alo ena aril ru tak tak a sui ani ti a chhir theya alom hle mai heti hian a han tile a thangi idin mun khir zia hi chu ka hai hleinem ngun takin ngai tu anon lela ka du che ani itar huna tuin nge en kolang che nakin loka inaw tin nupui achia atha an nei hun ala om nge anga mokara omin som takin om lowang ti asoi thei leinem tin pasal inei hian chung ko mahun atan po atha zo kang pathianin ka tong lo ngai damin chapo thu hla ni lo sila a mingin sarkar zemzin kan ve a kan in nei chuan I chung te po kan chum dol thei jok nge yang atita a lalrem ruata thu soi chu lal thangi chuan avoi khat hriat ta ani lova voi tam ama be se tu ten an hne na an soi to thinani ma se angai khali amin abeng khun ngai lo lalrem ruatan asoi ve ero chuan adik big ria wina hria a athin lung chu engtin emot takin a khoya lalrem ruata som na chu narchi ni in a hret talova chu mi zan thla eng chuan mat phaya triau chhum tla chu a chhun var hluka mat lui chunga man lai me zo lal ming thang lal beng khoi le asalman Mary Winchester zolu ti te lo tual chai na mun lui sailam tlang dung in phar zui po chiang takin alang theya mar thlang lama chuan hui fang tlang chu khohar mel takin ading to lura sil suk tlang chi pa mei eng dewa wa te po amu theya laklo tlanga chuan tlangwal rol ka thian I thin lung thiang hlim
tu ma la mangai ngai lo ngei khan i mangai na lova te zo lo te hian mangai na ka nge na ni ti a zai that that kara chuan lalrem ro te lal thang te chu an in kara mangai na ku mu mek chu par chu tir ngei tumin in nei na tu thung an tiam dun ta ani ma se ama lalrem ro ta ber chu sipai zoma akal le angai dona chuti rualin palai tir phota lalrem ro ta chuti le masak bera in nei tur chuan hu an mutir ta a atuk si nga chuan an choi lai lalrem ro ta chuan anu le pa hne na chuan lal thangi dil tura palai tir adu thu chu a han hrila apa chuan nang la vo ina in nazom turin ikal dei don bok sia irun hole huna lo ti ila mole alo ti a anu po chuan an pa tu sei chu alo thlop ve a lalrem ro ta chuan ani view maya ma se chol hi nei le po nei ila kan chol re thei hi ka ring to lo ani min rem ti pui thei chuan palai chu lo tir ula alo rem ta hlau ani le karon chol huna in nei ngal turin thu in lo mutir mayanga arem le rem lo chu le kha in min ron sil le mai don nia a han ti le a an fa pati soidan le om dan an mu chuan nial chi ani lo ti hrethiamin palai tir tur chuan thu an ti ta a tuk thuan ei kam chuan lal thang le lal rowi ba ka lal mo na chuan lal rem ro ta kal tur chu an thla a thangi ka ngai don hle mai che palai mel i muwat mei theiania rinom takin min lo ngak la keipo itan karin omang atinui sanga keipo itan din nge tlat kalau tumange tive sapin an invailiam ta a hun le ni te chu an herliam zela lalrem ro ta kala tanga thathum nuwa po chuan lal thangi te chung chuan lalrem ro ta palai mel an la mulo nal thangi chuan lalrem ro ta kal don zana an tu thun kha a hre renga dik tak chuan alo ngai sang ru ve reng ani ma se palai mel lan tikni ta si lo chu mak atil ru ve hle ani achang le alo thon ange lalrem ro ta chuan a fiam vel mai maya angai le ut thin ma se chu tiang tur chuan lalrem ro ta chu a ring phal bok si lo angai na hrelo zet chuan hun le ni chu amang liam ta zel ringot mai ni a khuwa a harin lalrem ro ta chu angai thei ema lalrem ro ta kal don zana an in kom na lal rowi te kum char le ka ti chu athir le vong thina tha eng changa piang chuan ama in lal rowi te kum char le ka chuan lalrem ro ta ngai tu in a thu ji thin a chang le lal rowi chuan a thut pui thin bok lalrem ro ta po chuan khor le lungleng takin na chu azoma lal thangi chu angai thei hle thin a chung te atang le ka thon adon bi sein angai chang ni tin thina ma se thathum zet aliam nu po chuan a chung te le ka thon a mu thei si lo thil akal tuang lo ani chu a ring ber to a palai tir te chu an hlo cham ani a ring le rum thin ma se rin thu bak su eng ma riat thei ani si lo khonge hetia thil om zia hrilowa om reng ringot zong a thaber love ti in a chung te le ka thon chu a ziak ta a